Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan ka neih chhun ka pe ang che tih thu tirhkohte thil tih bung thum chang khat atanga chang sawm thu atangin kan zir ho leh dawn a ni. A hma ka sawi ang khanin a hritlang awmna ka nei vangin ka aw hi a fiah lovin a chak lo hle mai a, ka ngaihthlak a hahthlak deuh pawhin min lo hrethiam leh dawn nia. Han tih tawp ngawt aiah kan han ti leh hram a ni e. Tirhkohte thil tih bung thum chang ruk thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Nimahsela Petera'n tangka leh rang ka chak engmah ka nei lo. Nimahsela ka neih chhun ka pe ang che. Nazareth Isua Krista hmingin ke in kal tawh rawh a ti a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tirhkohte thil tih bung thum kan lo kai ta a. Bible Study Series kal zelah Tirhkohte thil tih bung thum chang khat atanga chang sawm tukinah hian kan zir dawn kan tih kha. Helai thuah hian damlo ke bai tih dam thu kan hmu a. Thlarau Thianghlim a lo thlen a chinah khan Lalpa hmingin tirhkohte hian thil mak an ti tan ta a ni. Chu chuan mipui a hip tan ta a. Tichuan, Petera chuan thil mak leh chhinchhiahna te chu a sawi fiah ta nghal zel mai a ni. Behliang mun hun lai vel hi Juda-te tawngtai hun a ni thin a. Kan hriat tur chu ni khatah vawi thum an tawngtai thin a ni. Chawhnu dar thum vel Behliang mun hun hi a niin a lang a. Chutiang hun velah chuan biak buka lut turin tawngtai turin an chho thin a ni. Bible-in chho a tih chhan chu biak buk awmna hmun Jerusalem khaw chhunga tlangbuak pakhat Zion tlang kan tih kha tlangbuak a nih avangin chu chu an han pan thin a, an chhoh kal thin avangin Bible-in chho a ti thin a. Chhoh hla kan tih te pawh hi biak buk pana Juda te a kalkawnga Pathian an fakna hla a ni a, Psalm ziakah hian hmun tam takah kan hmu a. Chhoh hla tih chu biak buk panna kawnga an zai thin Pathian fakna hla sawina a ni. Chuvang chuan biak buk an pan hian chho tih hi Bible-in a sawi thin a ni. Chu chu lo chhinchhiah ta ila. Chutia biak buk an pan lai chuan patling pian tir atanga ke bai hi biak buk pana kal te hnena kut dawh turin kawngkhar mawi an tih bulah chuan an thut tir thin a. Kawngkhar mawi an tih chhan ber chu khawchhak lamah kawngkhar pakhat Nikanora kawngkhar an tih hi a awm a, dar a siam a ni a, a mawi em em a, chuvang chuan kawngkhar mawi an ti thin a ni. Chu biakbuk chuan kawngkhar mawi tak a nei a, chu kutdawh chuan biakbuka Petera leh Johana te lo lut tur chu a lo hmu ve a, kut a lo dawh a ni. Petera chuan kutdawh hnenah chuan min han en rawh a ti a. Helai thu hi lehlin tharah chuan min han en teh tiin an let ling a. Kutdawhpa chuan beisei nei tak chungin a lo en thuai a. Nimahsela Petera'n, Tangka leh rangka chak engmah ka nei lo, nimahsela ka neih chhun ka pe ang che, a han ti ta a. Tangka leh rangka chak a nei lova a neih chhun pek a tum ta a ni. Chu chu enge kan tih chuan Nazareth Isua Krista hmingin ke in kal tawh rawh tih kha a ni. He damlo tan hian a dam loh miau avanga kut dawh ngai a ni a, a hrehawm ve ang. Chuvang chuan a lo beisei tangka leh rangka chak lam ni lovin chung ang mamawh tawh lo tur chuan damna Petera hian a puang ta a ni. Tichuan Petera hian he kutdawh mamawh hi engmah a nei lova, engkim kalsanin an zui ta a tiin Mathaia ziakah khan Petera ten Lal Isua engkim kalsana an zui tawh thu kan hmu a, chuvangin neih an nei lo a ni. Chu chu engkim chana kalsana Lal Isua an lo vawn tawh vang kha a nih avangin kutdawhpa beisei ang hi pek tur sum leh pai an nei lo tihna a ni. Nimahsela Petera ten an neih chhun pek an tum ta a. Ka neih chhun Nazareth Isua hmingin a han ti ta a, he thu hi a ropui em em a ni. Petera hian anmahni thu ni lovin Nazareth Isua hmingin mal a sawm a, a dam thu a puang a ni. Hmingin tih hian a hming neitu nihna zawng zawng bakah a thil tih theihna a keng tel nghal vek a. Entir nana Messi hmingin kan tih chuan Messi-a chu footballer thiam tak a ni a. Chuvang chuan Messi-a kan sawi rual khan Messi-a theihna leh thiamna, amaha a thil tih theihna a skill zawng zawnga kha a Messi hming kan lam rualin a tel nghal vek zel a ni. Chutiang ang chuan Nazareth Isua hmingin tih hian a hming ringawt ni lovin a nihna neitu Lal Isua thil tih theihna zawng zawng kha a huap tel vek a. Chuvang chuan a hmingin kan tih hian Lal Isua thil tih theihna nen tihna tluk a ni a. Tichuan, he kebai hian a mamawh aia hlu zawk sum leh pai tangka rangkachak aia hlu zawk damna lo chang ta a ni. A van ropui teh lul em! Hetia kebai a lo dam hian a lawm avangin a awm hle hle thei lo va, a zuang a zuang a tiin Bible-in a sawi a. Biakinah a lut hmasa a tih lai hi A pawimawh bawkin ka hria, he dam lo, lo dam leh ta chungchangah hian lo chhinchhiah leh teh ang. A lawm avangin awm ngaihna hre lova a zuang a zuang a, a dawt leh chuan biakinah a lawm avangin biakinah a lut hmasa a. Pathian hnenah lawmthu a sawi a ni ngei ang, a van pawimawh tehlul em? Isaia bung 35 chang ruk thu kan en chuan he thu hi zawl neiin a lo puang lawk daih tawh a. Chumi hunah chuan kebai te chu sakhi angin an zuang ang a, tawng thei lo te chu hlim takin an zai ang. Thlalerah chuan tui te a lo chik chhuak luah luah dawn si a, ram rovah chuan lui te tui a lo chik chhuak luah luah bawk ang a ti a. Pathian ramah chuan damna a thleng dawn tih thu Lalpan a zawl nei kal tlangah a lo puan lawk tawh kha. Tunah hian Petera te rawngbawlna kal tlangin Pathian ram chanchin tha an hrilhna hmunah hian chu chu a takin a lo thleng ta a ni. A van ropui em! Vawiinah hian mi chi hnih kan awm theiin ka hria. A hmasa zawk chu he kebai anga natna nei, harsatna leh chak lohna nei kan awmin ka ring. Chung lamah Krista lam thlir ila, a hming Nazareth Isua avang leh a hming avangin damna kan chang thei a. Hming zawng zawnga hming chung nung ber a hnenah pek a nih tawh avangin Nazareth Isua hmingin lo dam tawh rawh kan ti a ni. Tukinah hian nangmahah harsatna natna hrang hrang i nei a ni maithei. A hming ringtu chuan a thil tih theihna pawh a chang ngei ngei tur a ni a. Chuvangin vawiinah hian Nazareth Isua hmingin damna nangmah khan lo puang la. I rinna hi i dampui thei a ni tih vawiinah hian lo chiang thar leh ang che. A pahnihna leh a tawp berah chuan keini chuan neih kan ngah lutuk a, kan in, kan huan, kan dawr, kan huan thlai, kan ram, kan lirthei, kan bank, ka bank account, kan nu bank account, kan fate bank account, ka ta kan ta tih hlir a ni. Neih hi kan ngah lutuk a. Kan malsawmna dawn material possession te hian tisa taka lungawina min pe ve tlat hian kan inhria a, kan rilru in innghah nan kan hmang tel bawk a. Chuvang chuan keimahniah hian Nazareth Isua Krista thil tih theihna hi puan chhuahin a awm thei lo fo mai. Neih kan ngah lutuk avang hian kan nunah Isua'n hlutna a nei tlem a, Petera te anga ka neih chhun ka pe ang che ti turin Isua ni lo khawvel thil te hian min ti buai a, kan nung thei lo va, kan chak thei lo va, kan tangkai hmel ang hu hian kan tangkai tak tak thei lo, kan nep ru tlat thin a ni. Chuvangin vawiin kan nun kawng min hruaitu atan Lal Isua hi kan duhthlan ber lo ni leh rawh se. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, chawlhkar thar dam takin min hruai kai leh ta i hnenah lawmthu kan sawi e. Vawiinah hian ka neih chhun ka pe ang che tia Petera te thusawi kha kan lo zir ho leh ta. Lalpa khawngaih takin a ngaithlatute nun kawng min hruaitu atan he thuchah hi min hman sak la. A puang chhuaktute nen kan za vaiin thlarau hmun khatin min pawlin, Lalpa, nangmah lo chu tunge ka nih? Leiah leh vanah pawh nang lo chu ka duh tumah an awm lo ti a, kan duhthlan ber i lo nih thar leh theihna turin he thuchah hmang hian kan zahin min pawl the vang che. Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Chawlhkar thar hman nuam vek ule. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.